Vawiin hi September ni 19 2023 thaw leh ni a ni a, in zavai in chibai leh vek u le. Miss Mizoram 2017 Rody H Vanlalhriatpui chuan a kawppui tur awm mi a tawng ta, October thla hian tiam tlat e an ti dawn. Rody pasal tur khi Sila Road kima a ni a, October ni 3 2023 hian Lawngtlai Vengpuiah an inkutsuih dawn a ni. A pasal tur Sila Road kima hi MPS niin Lawngtlai Additional Superintendent of Police ni lai a ni. An chhungkua hian Lawngtlai Vengpuiah an cheng. Femina Miss India Mizoram 2017 Rody H Vanlalhriatpui hian kum 2015 khan Mizoram University atangin Social Work a zir zo a, kum 2017 khan Miss Mizoram thlanna telin winner a ni. Femina Miss India 2017 thlanna Mizoram aiawhin a tel a, Top 15 a inhlangkai a ni. Rody hi Femina Miss India thlanna a Mizoram atanga tel hmasa ber leh thleng sang ber a la ni reng. Rody H Vanlalhriatpui leh Silalruatkima te nupa hlim tak ni turin duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Khati zawng kha a ni e.